Oleh tuntum video chuanin application ren pangai lova I thalak te background katna kan tilang dona hi athakop maya amaro chu internet chak ve pangai la internet net chak va dolek chuanga ya san chu thalak upload tangai don wangin amaro chu te kan soi wang chun chak over tok ero chungai chung lova tuna hian kan muang hian hemi thalak hi background oma tuna hian hi kan muang halai hetiang chaulo po hi thalak dang pot i vek thei thowa internan hi athlak ya sai se te do wang hi ka mang dona anuwa khen leilon vel kan bunga leivel khi kan kat dona I mania an kat chiama application man ngai loin turan ti dan kan en don ani masabera chuan browser kan browser nei ha kan lutanga chuan ta hian hi ke chu open store sa wangin ta hian remove background ti kan search ang link hi description ang ran dang ta chuin lut mai don ne chuan ta hian upload image ti kan thalak background kan erase du kha hi lo ni ta internan chuan kan dan klik kan me to nuwa ama in upload don ni kan ngak chu churanga next speed is rin upload chung rin rei lo thei dona internet connection chak paule upload chung rei don lo ni tin ithlak background upload to sa hi download thei ngil ni chuan minute samruk bak om don lawa chumi nuwa chuan a maina bo don ni chumi ma chuan download nge tur ni ithlak hi tin account ni nei lo pon I download tur account aron ngai ni pon I Gmail account mang khani sign in thea tin Facebook account mang pon sign in thei thawa net speed chado laka under trial chin lok nga rồi tong kan na thia that ve do laka nga ya chan chu upload ngai wangin hi in chu upload zo chuna ma in automatic in background lo kat don ani application tak I background kat na ta chu ma se hi all sam no leka ti kan bunga thlak hi ti hian ein erase zo to ta
chuan download button hi pahnih a rawn awm a HD le HD level download theia hi pangai kan download tok ma kai du chuan HD a pawh download the theuh ani download medanga chuan picture download pangai ang khan mai dawna tuna ka thlak size is 269 vel nia and download meka dikhan ulsam takin application khan pa install ngai lovin kan thlak du kha background ulsam takin internet mangin akat theini tian ulsam takin kan thlak kha ai background kha i ang kat thea tin background kat hi a thap khop maya ai samvel apo hin ni se mani na application thavak lova kat chopvel ai chuanin azia jok khop in ka hria